Hnehtu ngawichawi then sawmpariatna. Mulen pasaltha te chuan an lo intiam tawngin an ralthah beng leh Mualsei Lalpa lu chu an lal hmaah chuan an an dah. Lalpa pawh chuan lawm takin a lo dawng sawng a. A fanu kuah vawng vawng pah chuan, Ka pasaltha te ka chawimawina atan ran lukimin hlawhtlinna nopui dawm chungin khawtlang ruai kan buatsaih dawn nia. Mualsei Lalpa lu hi pu mah va dah ula, naktuk tu chuan ei khama a lu hi diriam takin kan lam ang. Mal chaw ka peng a, in tinin artui lo chhum sela. Ralak thil hlu hi ka khua leh tuia nun chan chhungte kan sem bawk dawn nia. Silai erawh hi chuan ka lal in mawi sela. Sal pawh pahnih hian ka lungdam teh se. Nangni ka pasal tha teh u. Ka khawdai ngul ni chhunzawm zel turin in beng bel ula. In lian tha hem hawm tak in tan kan sa bawk ang, a han ti dap dap a. Tunah chuan Murlen khua chu in zanu fai mawlek an ni ta. Thihna avanga an lu sun khuarna pawh chuan kiansan ve hret hretin chhung tin maite chu an hun tawn hrehawm tak avanga inhrethiam tawnin an inlungrual phah em em lawi a. Khaw dang awt em em lo chuan nun bul tan thar lehin nitin hun an chhiar chho ve leh mek a ni e. Chutih lai chuan Tiaural khua Lungmawi Khawlalpa chuan Mulen pasal tha ten an hnampui te sala an man chu lak let leh ngei tumin ruahmanna a lo siam ve mek bawk a. Chhimbala zam hun hi kan tana chet lakna hun tha a ni a, che chhuak mai thei turin funpui kan er dawn nia. Zachim, Mulen hovin kan hnampui sala an hruai te chu kan la let ngei tur a ni. Kawl ngenga nen hian tlangval thenkhat hruai ula, a pawng a puia basa ngam ngawt lovin fimkhur takin in che chhuak dawn nia, a han ti chuar chuar a. Lungmawi pasal tha Zachima chuan an lalpa chu melh rulh chung hian, Lusei ho hian an dawl zawh loh tur thil pawi an khawi ni. Lalpa, i ruahmanna tihlawhtling turin theih tawp kan chhuang e, tiin Lalin chu chhuahsan nghal a. Murlen leh Lentlang pasal tha ten an khawruntute um zui a, na taka an chet thu leh sal an hawn chungchang chu a darh chak viau mai bawk a. Chu chuan anmahni hnampui ve ve tlang hrang hranga awmte karah inhmelmakna leh inhuatna a siam thar lo thei ta lo va. Rawlrala inbeihna pawh a hluar phah ta reng a ni. Chutia pawi ral an hran tak deuh avang leh Phubala tura an chipuite an rawn thawh leh ngei an rinruk avangin Lentlang Lalpa chuan chutia khawper te reuh te te a awm darh chu a him tawk lo va ni tih a hria. An pasal tha ten an ngen angin Murlen Lalpa nen chuan vawi eng emaw zat inbiakna an neih hnuah khawhnih infin mai chu tha an ti ta a ni. Tichuan le. Favang aw len lai den chenin a hmun rem zawk leh ram nei tha zawk Murlen khaw lama insuan lut tur chuan Lentlang khaw mi leh sa te chuan Murlen khua chu an rawn pan ta mup mup mai le. Murlen khaw mipui te pawh chuan an lalpa hovin an lo hmuak a. An thlen khawm kim hnu chuan Murlen lalpa chuan ti hian thu a han sawi a. In hmuh leh inhriat ang hian Zawlbuk thawm that leh in chenna tur in eng emaw zat sak a ngaih dawn avangin naktuk atangin hnatlang kan ko nghal mai niang chu. Tlangaupa, nang leh ka upa te hian an thlen in tur lo kawh hmuh nghal mai ula a thang a, a han ti a. Zaduna chuan Mulen pasal tha tuaka chu a lo la hre ngang mai a. Sawia pawh chu a hai hauh lo. Tawngkam inbak kaih deuh vanga chem sen an lek teuh zia te chu sawi chhuakin an nui tha hlawm a. Lungrual taka anmahni chanpual theuh an hlen chhuah hnua ni eng emaw zat an vei leh meuh chuan Mulen khuaah chuan inzahnih dawn lai a ding ve ta reng mai le. Ralven buk pawh uluk leh zualin an thuam tha. Khua pawh hung chhuak vekin Ralven buk pawh uluk leh zualin an thuam tha. Khua pawh hung chhuak vekin hmun hniah luh chhuahna tur an siam a. Chu chu chhun zan zawmin an inven chhawk bawk a. An chetsual tawhna chuan remhriatna tam tak pein engtik lai pawh ral hmachhawn thei turin an inpuahchah ta mup mup mai le. Thangkunga leh Sawiluaia pawh chu in khatah cheng dunin an unau chuan theih tawpin an tang ve thin a. Sawiluaia fasen erawh chu an Salman zinga nula pakhat chuan a enkawl chawt bawk a. Saihmingliana chu nausen duhawm tak a lo ni bawk nen mi lawm a hlawhin khawngaihtu leh hmangaihtu pawh a ngah fu mai a. Amah duat taka enkawltu an sal nula chu a felin a hawihhawm bawk nen Sawiluaia pawh chuan a duhsak ve hle thin a. Chhungkhat tak tak ang maia enin thisen zawmpui dang nei tawh lo an ni bawk nen an inngaina tlangin an induhsak tlang ve hle thin a ni. Chutih mek lai chuan Lungmawi lal inah chuan Kawlngenga chuan Lalpa thusawi chu uluk zet hian a ngaithla dauh dauh a. An Lalpa chuan, Naktuk Varṭiana Murlen khua in pan nghal ang. Ka chipuite lak kir dan kawng kan dap vat tur a ni. Kan hlawhchham thiang hauh lo a nia. Chutih rual erawh chuan zawl dawh tak leh inphah hniam takin tawngka inchhak chhuak tur a ni. Kan chipui pasaltha te hnehsawh taka suattu Murlen khua saw kan lei do ni mah sela, basa ngam ngawt chi an ni hauh lo tih hi i thinlungah khan vawng tlat ang che. Zachima nen va thawk chhuak ula, Suankhan hi chuan khua hi lo luah lum rawh se. Lusei laka i thunun zawh loh tur chuan i hnung zui lo se la. Kan chipui sala tang mek te saw la kir turin rilru fim pu la. Kan lak let lehna kawnga an phut te chip chiar takin ngaithla ang che. An lalpa ka chibaina atan he thival hi a kut ai hlan ngei ngei bawk dawn nia. I thin butut kha inthunun tir lo la. Zawl dawh takin an chezia leh an hawi her va zir chiang ang che. Mualsei khaw pasal tha te chet thawhna avang khan an thin a la dam dawn hauh lo va. In tana pai nuam lo tawngkam an lo chhak chhuak a nih pawhin ngawih chuh hram hram ang cheu. Amaherawh chu i mit khan hnuai lam bih lo se la, hnam chung nung zawk kan nihna hi chu lan chhuah tir ang che. Luhai khawpin lal duhsakna dawm lo la, i rilru kha fim reng rawh se. Murlen lal saw lalfing leh rorel thiam tak, lal chak tak a ni bawk a. A chhan chu pasal tha huaisen tak tak a kawl vang a ni. Ni engemaw zat a karah inthang dawn avangin ni rei cham thei in ni lo tih hre bawk la. Rang takin in rawn let leh dawn nia, tiin thu a chah mawlh mawlh a. Chutah lal in atanga an chhuah hnu chuan Zachima chuan, Ngenga, kei zawng funpui er mai hi a ni ka duh ni. A dam zawnga Lusei khaw lam pan hian ka ngeng zu chhun tlat pek a mawle. Kan chipuite kawl lo ngat se chuan Va chimih thak mai tak ka nap a ni, a ti sak sak a. Ngenga chuan, Zachim, hei tak hi alawm i insum tur chu. Hnungtawlh hun a awm ngai e. Chutiang zawnga i rilru sak dawn a nih chuan khua hi lo luah lum mai zawk ta che. Duhthlang thei dinhmuna kan din loh laia a nek zawnga tawngkai chhah chhuah tei vet dawn ai chuan Lo inthiar fihlim la a tha zawk ang. Buaina va chawk chhuak ta ila, a tuartu tur chu keimahni hi kan ni a, pawisawi lo tam takin nunna an chan leh dawn a. Hengte hi i chhut pha miah lo vem ni? Kan chipui pasal tha tam tak kan lo dah chung nunte ngei ngei pawh awlsam takin an tuk dawl thei a. Engtiang chia hruang hrauna nge an nih tih kan zir chian hmasak phawt a ngai sin. Kei chuan, mahni khua leh tuite tana hetiang khawpa pasal tha huaisen rual an nei hi ngaihsan rukna ka nei tlat a, hmaichhan ngei a biak pawh ka chak a ni, a han ti a. Zachima pawh chuan inthiam lo ru deuh hian, A nih leh kan thusawi te chu lo pawm duh lo ta se, engtianga hma lak chi nge niang? tiin an rawn a. Ngenga chuan, Buaina chawk chhuak hmasatu hi kan chipui te an ni a, a pawng a puiin kan lakah hian hriam an lek hauh lovang le. Lusun chhungte tam tak an kawl ve na saw an nemna lai awm chhun chu niang. Saw saw tangkai taka kan chhawr theih chuan kan hmalakna kawngah hma kan sawn chak deuh mahna kan thu a inbak kaih deuh tak le funpui erin kan thawk tha leh mai niang chu tiin an lal thuchhuak bawh zui tur chuan Zawlbuk lam an pan ta. A tuk zing khua a lo var chuan Lungmawi pasaltha te chuan Murlen khua chu an pan ding vang vang a. Khaw karah zan li lai hun an hman hnu chuan Murlen khaw dai an thleng a. Lo sul haw hun lai a ni bawk a. Fehawng te chuan an kawt chhuah pawisam zial sawm vel lai lo hahchawl an hmuh chuan an hlau kher mai le. Chu ve leh Zachima chuan, Hlauhawm kan ni lo ve, in Lalpa hmu tura lo kal kan ni, a lo ti dam thluam a. Chutih lai chuan khawhungna kiangah chuan tlangvala naupang tak, kawl hnam hnung puak chunga lo ding ran an han hmuh chuan an ding ta sang sang a. Chutah thlahte chu rawn tawng chhuakin, Eng tia kan khaw leilung rawn rap leh ngam nge maw in nih chu le? Kan hmangaih em em te min thah sak hnuah ngam pa takin kan khua in lo lawi lut a maw? Let leh vat ula in tan a tha zawk ang a? tia a sawi lai chuan Murlen tlangval rual ho pawh chu an rawn lang ve nghal sap sap a. Thlahte chuan thu pe aw tak hian. Lo nghak lawk ru, an thu hi ngaithla ve phawt ang, tiin tlangval ho chuan khap nghal zat a. Chutah Ngenga chuan a hma tlangval a naupang tak mitmeng fiah kak chu an thlek vang vang a. Tlangval, in lal hmu tura lo kal kan ni a, buaina pumpelh dan kawng kan rawn dap hram hram a ni e. Min lo hrethiam teh u, an ti dam dap a. Chutah Murlen tlangval thaza zual deuh te chuan, Hmelchhe ho, enge kan lal hmu a tulna? Ho u, hetah hian mang vek ila ni mai, lo ti bawrh bawrh tawk an awm bawk a. A ruk tak chuan an boruak chu a rit ru hle mai. Zachima chu a thinrim tak zet tawh a, mahse Ngenga tawngka chhuak a ngaichang hram hram a ni. Chutah Ngenga chuan, Khawngaihin kan thu lo ngaithla ve phawt teh u, tiin a kut chuan a kawl hnam chu a hlat tawh lo hle mai. Thlate pawh chuan pawi pasal tha te chet phung chu ngun taka en chungin a kawl hnam chu phawi chhuak turin a inpeih at tawh a. Chutih lai tak chuan an chhak atang hian Sawiluaia chuan, Thlahte, enge ni ta rum rum le? Tlangval te u, zah ngai ru. A pawng a puiin mikhual lakah hriam an lek ngai lo ve, a rawn ti a. Chutah Thlahte chuan, U Sawi, kan tlangval te hi ka khap dai thei meuh lo chu ni e. Hun kal tawh a an rilru natna kha a lo thar leh pawh ni mahna, a lo ti a. Sawi chuan pawi pasal tha te lam chu hawiin, Kei hi sawi luai a, Murlen tlangval ka ni e, enge in duh tak tiin an zawt a. Chutah pasal tha Ngenga chuan, Lungmawi khawlal Liandothanga khua leh tuite kan ni e, in Lalpa hmu tura kan Lalpa mitirte kan ni. An tih chuan sawi chuan, A nih chu mawle, hetah zawng thu a sawi fel theih dawn lo ve. Tlangval te u, kawng lo kian ula. Thlahte, Lalinah chuan i han hruai poh teng hmiang, tiin Lalin lam chu an pan ta. Lalin an pan lai te chuan Murlen tlangval thinrim zual te chuan pawi pasal tha te chu an lo au that that reng a. Zachima phei chu thinrim tih hriat ngawih ngawih hian Hnuai lam bihin a inhum ruh tang tang tawh mai a. Lalin an luh hnu chuan Murlen Lalpa chuan an lo kal chhan te chu an zawt a. Chutah Ngenga chuan, Lalpa, kan mi leh sa te inkawl hi kan Lalpa hian lak kir leh a duh a, inremna siampui a duh che a ni. Kan chipuite tlan nan hian enge i phut tih hi kan Lalpa hian a hre duh bawk a ni, a han ti a. Mulen Lalpa chuan chu pasal tha chu chiang zet a en pah hian, In lakah hian engmah phut ka neih ka hre hauh lo mai a, duh tawka kan khua an suasam hnuah in chipui tlem a zawng kan kawl ve a ni mai a, chu chuan in Lalpa awm a ti nuam lo va maw? Chuti nih chuan kan mi leh sa an thah tak zawng zawng te kha min pe kir leh ula, Tichuan in chipuite hi in hruai kir leh dawn nia. Chu chiah chu kan phut a ni mai e, a ti ta mauh mai a. Ngenga pawh chu a inngaihtuah buai ta nak mai. Lalpa, hun kal tawh chu theihnghilh ila, an ti dek dek a. Lalpa chuan lo tawng khalhin, Hun kal tawh chu kan thinlung hian a pai reng a, ka mi leh sate thlaphang au rawl khan zan tam min la tlaivar tir asin. Tuna kan chet dan hi ka la duh khawp reng reng hleinem. Ka pasal tha te hi in ram valh chinah hma ka rawn sawn tir zel dawn a. Tiau lui kam atanga kawl kil thleng rawk khawpa um chhuah vek cheu hi ka duh zawk asin. Mahni ram chin pawh duh tawk lovin in tana hnawk sak miah lo Lusei ram it vang mai maiin a ruk a ralin chet in thaw a. Kan khua mai ni lo. Kan chipui khaw dang dang te pawh suah samin mi tam tak in that a. Kan nula te nawm chen nan in hmang a. Ka fanu ngei pawh hrehawm tam tak in tawrh tir hnuah in chipui tlem te kan kawl ve chu ngai thiam lovin ti hian in ti leh si a maw? Lo hre rawh u. Khaw eng ka hmuh ve trek trek chhung hi chuan nangni nen hian inremna sawi kan tan ngai hlek lovang a ti ta hmak mai a. Pawi pasal tha ngenga pawh chuan Murlen Lalpa thusawi chu dik a ti ve hle ni tur a ni. Sawi tur a haihchham ta hle mai. Chutah muang chang hian, Anih chuan Lalpa kan let leh phawt mai nge? An tih chuan Lalpa chuan, Chu zawng, ka pasal tha te thu thu ni teh se, a ti chiah chu. Murlen tlangval thenkhat chu an lo ri nghal hak mai a. An boruak sosang tan mek chuan thil tha lo zawk a thlen a hlauh vangin Sawiluai chu a inrawl vat a. Chuti ngawt a let leh chu inbeisei su. Tunah inralthuam kha dah thla ula. Muang changin lal tual lam pan ro. Chet in thawh vaih chuan in thi vek ang, a rawn ti a. Pawi pasal tha te chuan an dinhmun derthawn zia chu hriain chet han thawh chi ni hek lo le. An ralthuam chu lal inchhuat a dah thlak pah chuan lal in chu an chhuahsan ta. Laltual an thlen chuan Lalpa chuan an thu leh hla ngaichang a lo kal khawm te hriat ngei tura ring chuan ti hian a han sawi a. Khatiang khawpa kan khua an suasam hnuah kan hmangaih tak te nunna laksaktu ho hian inremna sawi tanpuiah min rawn sawm a nih chu mawle. Hei hi inbum tumna ka ngai a ni. Chuvangin tunah la la hian an chungchang kan rel nghal ang. Chumi hma chuan tuman kut lo thlak suang cheu, tiin thu tawp a siam ta. Murlen lal inchhungah chuan lal leh upa te bakah an pasal tha te chu rorel turin an thu khawm ta chuk chuk a. An mikhual te erawh chu tlangval ho venna hnuaiah Zawlbukah chuan an phuar hlawm rih a. An kim thep thawp ta maw tih chuan Lalpa chuan, Hei le! Kan boruak tawn mek chu sawi nawn a ngaih ka ring lo va. An laka ka tawng ka chhuak avang khan in lo ip hlauh dang e. An tana beidawn thlak tak angin tawng chhuak mai la. Murlen lal hi in pawt fan thei ka nih zia in hriat ka ring e. An ti hmasa te te a. Tun hun thlenga in hma ka din theihna chhan chu nangmahni vang hi nia. Tiin a pasal tha te leh a upa te a dah chung nun zia chu an chhak chhuak zauh a. Chutah sawi zawm leiin, Mahni mihringpui te laka ngil nei mi chu khuanu hian mal a sawm thin a. Chutih rual erawh chuan kan chunga chhiatna tawp khawk thlen duhtu te laka zah ngaihna kan lantir fo hian nakin zela kan chhiatna bul tanna kawng zau tak kan hawng ve thei bawk a. An thusawi zawng zawng kha dawt nge thutak tih lah hriat ni suh. Chutih rual erawh chuan mahni leido khua rawn dai lutin hetia mahni lu zuar meva inremna sawi tanpuia min rawn sawm ngam hi chuan ngaihthah chi la ni hek lo. Ka upa te leh ka pasal tha te u, engtianga hmalak nge tha ber ang le? Tiin thu chu a han keuh hawng dap dap a. An ngaihdan an sawi liam liam hnu chuan Sawiluaia chu rawn ding chhuakin, Lalpa, kan han sawi dan atang hian an thusawi hi a rintlak em tih hi fiah phawt kan duh niin a lang a. Chuti nih chuan an pasal tha pakhat leh tlangval thenkhat khu hreng ila, a dang zawng khu let leh sela. Chu mite rual chuan an lo thu leh hla hre turin lam kal intir ve ta mai ila. Inremna hi an duh tak tak a nih chuan. Keini pawhin kan hun kal tawh te chu theihnghilh tum ve bawk ila. Inremna tluka lawmawm hi a awm chuang dawn em ni? A tul chuan kal turin ka inpe e. Kan thang hlana khawchhung lo mit mei turin Tuaka leh Bulthanga te hi lo awm sela. Kei leh Thlahtea, Thasiama leh tlangval dang panga te nen Lungmawi khua kan pan ang a. An lal thu leh hla chu ama ka ngei atangin va ngaithla ta mai zawk ila. An tih chuan an pasal tha thu khawchang chu fing an tiin an lun lo bu nghat nghat hlawm a. Upa Zobela leh upa dangte pawh chuan, Kan pasal tha remruatna chu ka pawm e, an tih tak tliar tliarah chuan Lalpa chuan, Awle, anih chuan ti hian ti ang, naktu varṭianah chhuak turin lo inbuatsaih ula, an chipui kan kawlte tlanna sum kan phut te hi Lal hnenah in rawn thlen nghal bawk dawn nia. Sal pakhat man atan sechal pakhat leh silai fung khat ni rawh se. Hei bak hi chu ka tawlh thei tawh lo a ni, tiin an thurel chu an ti tawp ta. Chutih lai chuan Zawlbu bang nghenga thu kun lap Zachima chuan, Kawlngeng, i kaihhruaina hnuaia kan chan chauh zia hi i hmu em? Hmahruai duhna thinlung i nei lian lutuk a, kan hun tawn mek hi i hmu maw? tiin an melh khui khui a. Ngenga pawh chuan, Ni e, Lusei ho hi ka lo ring sual der a nih hi, in mi hriatthiamna ka dil e, a ti chuai raih mai a. Chutah anmahni vengtute zinga val upa pakhat chuan, An pasaltha pakhat leh tlangval panga hi an phuarna phelh ula, Lalin a hmu duh e, an tih chuan an pasaltha Ngenga leh a naute zinga panga chu phelhin Lalin lam an panpui ta. Lalin an han thlen chuan Lalpa chuan, Naktuk varṭianah inkhaw lam in pan ang a, ka pasaltha te hian inthusawi hi rintlak a ni nge ni lo an fiah ve phawt a ṭul a ni. In thiante hi chu kan lo hreng ring e. Kan pasal tha te an lo let leh hunah kan chhuah chauh ang. Kan kutah hian an him ngei ang tih ka tiam a cheu. An tih chuan a tuka lungmawi khaw lam pan turin an inbuatsaih ta. A tuk zing hma takah chhuakin Pawi pasal tha leh Mulen pasal tha te chu Khawkar kawngah zan li lai an riah hnu chuan Lungmawi khaw lungdawh chu an chuang kai ta. Khaw chhung an han luh chuan mipuite chuan an pasal tha te leh Lusei pasal tha te rawn inzui a, Lal in lam ding taka pan mek te chu an en duhin tlangval thenkhat chuan eng emaw thleng palh thut ah tiin an ralthuam famkim nen chuan an rawn zui ru dal dal bawk a. Lal in an an thlen chuan Lalpa chuan chik taka Lusei pasal tha te chu melh kual dan dan in chutah a pasal tha Ngenga hnenah chuan, Ka pasal tha, eng thu ngei rawn hawn tak, Bengsik meuhin ka lo ngaithla nge, an ti zui zat a. Chutah Ngenga chuan, Lalpa, Murlen pasal tha te kam chhuak atanga i hriat hi a tha zawkin ka hria. I thu leh hla kenga Murlen leilung kan zuk rah khan an lung a lo la dam chiah lo bawk nen ralpui phiarin min lo phiar ta tlat mai a. Tunah pawh ko kim taka lo let thei lovin Zachima leh tlangval paruk an la kawl a ni. An pasal tha hian an lal thu leh hla chu i hnenah han thlen zawk mai teh se. An tih chuan Lalpa pawh chuan, A ni dawn teh tak e, tiin Lusei pasalṭha ho chu an melh kual leh dan dan a. Tu ber hi nge ṭawng chhuak ang che u? an ti deuh khur khur a. Chutah Sawiluaia chuan, Kei hi Sawiluaia ka ni a, ka bula mi hi Thlahte a ni. I lei ka sanga min hnungchhawn zawnga ding sawh ṭha siama a ni bawk e. An ti te te a. Chutah, i thu leh hla kenga kan khaw leilung rawn raptu te hi ralpui phiara kan lo phiar nasan chu thinlunga hliamna tak min hnutchhiahtu in chipui te hi kan theihnghilh thei hauh lo asin. Lusei tlang hrang hrang tlawh kualin lal an hrawt a. An tana hlawkna awm miah lovah pawisawi lo nunna tam tak an la a, chutah kan khua ngei pawh rawn runin min chimih vek pawh pawi an ti lo. Chung mite chu um zuiin an bu zawl thlengin kan luh chhuak ve ta a ni. Kan farnu leh kan nupuite min thah sak avangin chung aiawh tur chuan sal tlem azawng kan hawn ve a ni mai a. Nangin chu chu ngaimawhin i rilru i lo seng ha a, eng hi nge i lakah tihsual kan nei? a ti ta zek mai a. Lungmawi Lalpa mitmeng chu a rum ta al al hle mai. Chutah thinrim insum hram hram tih hriat zet hian, In tihsual maw? In thubul chu eng pawh ni rawh se. Kan chipuite salah hruaiin Hrehawm tam tak in tawrh tir mek hi ka en liam mai mai theih in ring em ni? An tih chuan Lal inchhung boruak chu a tang ta at mai le. Sawialah chuan tim map lo hian, Tuna taka i chipuite thlavang i hauh dawn a nih chuan Lusei khaw hrang hrang laka rawl rala che i chipuite kha tinge i lo khap ngai loh le? Keini Lusei ho hian kan chipuite thlavang kan hauh ngam i ring lo zawk em ni? Laltha leh zaidam kan neih vang chauha tunah pawh hian che chhuak lo kan ni asin. Hetianga inrun leh ringawt thin hian enge hlawkna nei? Kan thu chu eng pawh ni rawh se. Lusei khaw hrang hrang te hi kan ngawi mai mai tawh dawn lo. Buaina lian zawk a thlen loh nana mawhphurtu chu nang leh kan Lalpa hi in ni asin. A lo ti ve leh sak mai a. Lalpa chu za lo zeta nuih uar uar pah hian, Tunah hian in lu hi la thei reng ka ni asin, an ti thla rawk a. Sawialah chuan, Chu chu enge hlawkna? Kan lu hi la teih reng pawh ni la, i khuai mei va pah chang nghal ang. Chu lo rengah, kan lu lak chu han tum chhin chiah teh. Tunge pialral kai hmasa zawk kan hria ang chu? A tih lai chuan Thlahte kut chuan a kawl hnam chu a hlat lo kher mai. Chutah Lalpa chuan, Eheu! Pasal tha huaisen tak zawng i ni mahna le. Mahse i tawngkam chhuak kha fimkhur rawh. Meilingin a deh che chuan sernungin a zui nghal ang, an ti ve hle a. Sawiluai lah chuan awkisan duh chuang miah lo hian, I chipuite pawh khan meilingin min dep a, keinin meipuiin kan hliau let ve a nih kha. Inremna beisei lo kal kan ni a, tiang zawnga kan inchhal dawn a nih chuan kan inrem thei dawn chuang lo ve. I khuai kan chhuahsan zawk mai ang, a tih leh takah chuan Khawmawi Lalpa chuan, Ka thu hmu lovin ka khua hi in chhuahsan ring ngai su. Ka sawi duh ka la sawi zo hleinem. In Lalpa chuan ka chipuite tlan nan eng chiah maw a phut a? tiin an zawt leh a. Sawiluaia chuan, Sal pakhat tlan nan sial puitling pakhat leh silai fung khat zel a ni e. Lalpa, han ngaihtuah ve mah teh. Kan inkarah hian buaina chhuak ta se, nunau pawi sawi lo tam takin an tuar leh dawn a. Chung zawng zawng te chu i ngai ngam me vang maw? Tin hei hi lo hre rawh. Tunah hian kan mi leh sa thenkhat chu ka chengrang awrawl nghakin inkhuaah hian an awm ve mek bawk asin, tiin a vo pah ta deuh a. Lalpa chuan a pasal tha ngeng a melh kur chung chuan. A thusawi hi dik em? An ti leh rih a. Ngenga lah chuan, Khawkhat pasal tha ve meuh chuan dawt a sawi lo turah ngaihsak rawh Lalpa, a lo ti ve mai bawk sia. Chutah Lalpa chuan tawngkam nem deuh zawk hian, Eng pawh ni se, ka chipuite tlan nana inphut chu a tam lu deuh a ni. Hun rei lo te min pek belh ula, tlang danga ka u leh naute ka lo rawn ve nge, a ti ta. Sawi chuan a thil tih tum dan chu a lo man chiang kher mai. Pawi khawih hmasatu zawk in ni a, chu zawng ka remti hauh lo mai. Lalpa, a ni lo zawngin min nek tum duh suh. Ka silai ka hmeh rik rual rual hian in pakhat a kang nghal ang. Tiin an boruak kal dan chu a fuh dawn lovin a hre ta. Thlahte chu an mit mei zauh a. Lalpa chuan, Kan la hria ang chu, tia a sawi lai tak chuan Thlahte chuan rang mang khenga a kawl hnam phawi dawk zawk chung chuan a bul lawka pasal tha ngenga chu a rek bet nghal a. A nghawngah chuan a chem chu chuk tuah nghal zat bawkin, Khati zawnga min ti dawn a nih chuan. Ka kawl hnamah hian thisen a luang ang. U Sawi, he pasalṭha nghawng hi ka tan mai dawn asin, a'n ti a. Sawiluai chuan, Ni lo ve a, mahni mihringpuite nun hlutzia pawh chhut phak lo lal in nei hi in van duai hle mai, tih pah Lalpa chu hnaih chilh thut pah chuan a kawl hnam chuan Lalpa nghawng chu an chuk tuah ve nghal hmiah mai a. Chutih lai chuan Lal in tuala tlangval ho chu lo inghawr khawm vein, Lusei kutah kan lal a awm e, tuman Lal tual chhuahsan loh tur. Lusei ho hian nungdamin khuan chhuahsan tur a ni lo, tiin an in au khawm lauh lauh va. Chutah Sawi chuan, Thlahte, pasaltha tangkaina pawh hrethiam pha lo chuan kha pasaltha nun hlutzia pawh kha a hrethiam pha ker lo vang. Khawkhat lal lak tlak loh zet ai chuan pasaltha te hi an zawhawm zawk asin. Ani kha chuan zah phu e. Chhuah la, ani khan a khaw tlangvalte rilru suk thlek kuai her rawh se, a han ti leh a. Thlahte pawh chuan sawi a thil tum dan chu hrethiamin Pasaltha Ngenga beng bulah chuan, Pasaltha, kawng dang a awm ngang lo a ni e, kan himna tur ngaihtuah rawh, an tih chuan Ngenga chuan an Lalpa lam chu hawiin, Lalpa, heng buaina bul tumtu chu kan chipui te an ni a, nangmah ngei pawn i hriat kha. I khaw mipui tam zawk te pawh hian chu chu kan hria a ni. Inremna duhin palaiah min tir a. Ti chung chuan a ni lo zawngin i nek leh si ang maw? Min tirh dawna i thu leh hla nen khan a va inpersan ta ve, an ti ve salh a. Sawiluai chuan a lo tui hnih ve bawk a. Tunah chuan eng ang pawhin i thu zuk leh mah la, Lalrin tlak loh ber te zingah ka ngai hmiah tawng che. Hei hi i cho chu a ni. Keini chuan him dam takin kan khua kan lawi lut ngei ang. I chipui kan kawl ho zawng zawng saw kan thlen tukah an lu kan lam ang a. Phuba la turin kan lo let leh bawk ang. Kan bitum hmasak ber tur chu nang leh i nupui fanau te hi an ni ang, tia an sawi chu. A thusawi chu a hlen duh tak tak dawn a ni tih chu a mitmeng atang chuan a rinthiam thei a. Lalpa pawh chuan sawiluai mitmeng an en chuan hlauthawng leh hnuhnawh deuhin, Pasaltha, zah ngai zah ngai. Ka thu ka su te. Inrem takin i awm teng u khai. Tiin a ban a phar chhuak ta du du a. Chutah Lalpa chuan, In Lalpa chu keimah ngeiin ka hmu duh e. Ka chipuite tlanna man in phut pawh a bo bang awm lovin in Lalpa chu ka pe ang, a ti ta. Chutah Sawiluaia chuan, Tuna i thusawi kha awih tura min duh chuan i lal tuala tlangval ho khu ṭin darh tir aw. Chuti lo chu thisen a luang ngei ang, a lo ti leh a. Lalpa pawh chuan, Aw le, ka khaw mipuite chu kiang turin ka ti ang. In hriam kha dah thla ula, rorel kan ṭan thei ang, an tih chuan Sawi chuan thlahte chu an mitmei leh zauh a. Tichuan an ralthuam te chu an dah thlak hnu chuan Lalpa pawh chuan a khaw mipui pungkhawm te chu an in lam pan theuh turin a ti nghal a. Chutah sawi lam chu hawiin, Tlangval, in huaisenin in tum a ruh hle mai. In khua leh Lal tan chuan in nunna pawh in hlut lo tak tak tih ka hmuh khan ka ngaisang hle mai cheu. In Lalpa chu a van nei tak zet a ni. A ti bal bal a. Sawiluaia pawh chuan, Lalpa, buaina zawnga i vangkhua rawn pen lut kan ni lova, i lakah kan lo che mawi lo deuh a nih chuan min ngaidam dawn nia. Tin, i chipuite lo let duh an awm laiin awm hlen duh pawh an awm ve mai thei bawk a. Chumi kawngah chuan an duhthlanna i zahsak a niang chu. Nangni leh keini kara inngirnghona awm hi tawp tawh rawh se. Pawisawi lo nunna chante thlarau pawh an zah awm e. A lo ti dam ve dap a. Lalpa pawh chuan, In Lalpa hnenah chuan sawi ula. A rang thei ang berin Tiau lui kamah lei leh van kawkin remna sa ui tan ka duh dawn a. Chumi thuah chuan in Lalpa hian harsatna min siamsak lo tura ngai ila, hnam hrang ni mai la, in unauna kawng tha zawk kan zawh tlang zel a niang chu. A lo ti ve boh boh va. Chutah Sawia chuan, Aw le, Lalpa, chu chu kan Lalpa duhthusam pawh ni alawm. Tun atang hian kan inremah ka ngai hmiah mai sin, tiin hlim hmel pu sar chungin an inchibai thei ta. Sawi chuan Lal in luhka din vang vang pah chuan khawthlang lama tlai ni tla tur kawl sen phut chu a thlir a. A thinlungah chuan a nupui a hmangaih em em Saizampui leh a nu dawhthei taka amah ṭulpui ṭhak tu chu an rawn lang vawng vawng a. Chutah ama hriat tawk lek hian Zampui Chun chawi loh kan hrai riang te hi. I tel lo chuan kei hian ka enkawl puitling zo ngut lovang a, ka va ngai tak che em. Ka nu, hrehawm tam tak paltlanga min enkawl puitlin avangin ka lawm e. Tunah chuan kan lei do te nen inremna siamin hnehna kan chang ta. Hnehna ni lawma kan rik bung bung hunah nang chu pial lei thuah riat hnuaiah ngawi rengin i zal awm si a. Heng zawng zawng bul tumtu hi i ni asin. I tel lo chuan he ni hi a her chhuak ngai hauh lovang le. Hnehtu ngawi chawi i lo ni e. Tiin a phun sap sap a. Aw le, tikhan hnehtu ngawi chawi. Mizo pasaltha thawnthu chu a lo tawp ta a. A thawnthu ziah phal taka chhiar min phalsaktu Muante chunga lawmthu ka sawi a. Tin, ka thawnthu chhiar min lo hlutsak a. Min lo sersak thintute chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi bawk e. Engkim chunga roreltu erawh Pathian a ni e. Kan intawn leh hma zawng zantin atan mang tha leh vek u le.